si pui kho chan pasal tha soi moya then somli pasari na ziak tu chantea mathiwa pa hun le ni te han liam le hret chuan si pui khua po muang le an leng le ta thlo malam la chu rampui tuk daran ni boka lo te tia kom lo nen anin thlo ko duak maya kumin zet zong an tan kum tha ni nge yang le lau za thang vunga la chu afa panu pui nei hun tur mol chuan a ril ru kapa uparo pho chu kam tho sekin mim ku thla chuang kai la I ho nge hian palai te ngu kha chuna soi manga khan thil har om to mel lawa khuang choi thla chuan nei nge kan tu mang chu le ati sau maya uparo pho po lo nui vurin khuaten tui hul se kan la kalang chu le tui pui ra lama hniak chia po kha te poidang om em lo tura ngai la a lo ti ve chara si pui kholu su na le mang an na lungai na tin san mek te hring nun chu avanuam em thil theng dang te vak a om lova deng lian anu pui tlan an ko ho theilawero zolbuk ti ni ve hat mai azurui hian vela chinga chu mai ni lovin an lo musit ve nen chu atur ngang lawani Atlanta ka chuan om theilo bera tangin trum thum lai an ko toa ma se lo ho du tlat lo mai deng lian po mutbu telin zolbu ka chon til po shrutin atal vele tamai maya siam thranga chuan fiam thu mai nei tak che khumin aum zong anuam bik chia lova ma se atuang ti cha theina zong lo ni nen karlawa zolbuk ti tia kam chak nem berani le ta lam nai nei kumani boka azan tin thu hian zolbuk chun lun map hle rengani chuti lain che kon lam ve thung chu khatia si pui pasal tha te ho nu ni na chuan lo savuan te u nau po trisha hian thanglung khuan lut lea an pasal tha te chu an lai na ngang hle mai che kon khua chu lut phein in kang karabuk te zara nu naulo om thap man mu phei chuan lo savuan po an nim ve sok maya then khat phei chu lo lama an nei ang nenin pulutin khua chun lo chua san towa pasal tha te meu point soituran vanani anaw vut khola chuan u chuan mel rulin hele ka u ikhua chu atluta der mai sia indin tharle dan tur hi kan ngai turana ngai ni hetingot chuan mi le sa kan chanin an pem bo zo mayang ahan ti chuan lo savuana chuan chang ta nge po ti lo hian anu pui sen tu le tok mala teram chuan hoya katlang valten engtin an tilawem ni du thalin che tin lak tirani mo han ti khurin lalnu sen tu le chon baklak hian zanlai lo lutan ni ya du thalin an che ni kantlang valte pon thei top chun chua ve ma se zolbu kan hal chila chumi nuwa kuan hal zui nen an tan ti ngena omlawani ashim thua nangni po in mi te mang angle thlabaran omlain enga ngein big bo san sipui pasal tha te kam min cha khum dan reng kha ana tuna chuan khuati turpo kan nei to lo hi alo ti mak maya lau savuana chu han nguk hruin nang mei chia mai main khatia kam min cha khum chu le falu po min choi sak theilova athak taka thina ma chon ngot kha katan ti mi ni lo ika kha tu lawai ang le ni chuan ilu ka tanang kan si pui ho chuan eng thu ngen soya tin room zet chuan an mela lalnu sen tai chuan trap deuh tuau chung hian upatok malalam chuan hoya engkim kha zep nei hau lovin han soiro ahan ti chuan upatok mala chuan shokbok kalral hian chilan lema lalpa khongain adon sondani thiamaniang chu tian soi masate tein lalsavuana mel chu adur khup to maya kan zadeng ho chuan nuaman va sarai don lo em
ka ngoi mai hian an ringa mo pasal tha teu eng tin nge ni don le han ti chuan pasal tha te tong main anaw vut khol a chuan a lo chan khala ka u tuna chuan tu lam hoi ma hriam lek thei po kan ni lo hi I khua le mi te in din thar le na hi ngai tu zok te ani lo zongin an pem bo san mayang che a lo ti khau chuan pasal tha thul tri la po lo tong ve in nie lalpa inaw thu kha dikani tu na hriam lek zui turin tha hrui reng kan nei lo hi engpo ni se I khua hi din thar le photila phuba chu kan la lam molang tuna chuan kan din mun lamian thlir la hriam choya ralrama hniak chia thei po kanom lo hi a lo ti ve chara a pasal tha po orin em eng tiglai po akianga omtir thu meu chu savuana chuan hnial ena a en tabik lova ani chuan eng tiaro nei mi nge niang tian mel kualin anaw vut khola bok chu ron tong lea kau tuna chuan kong dang om lo katlang wal tele mi pa to phot chu in puan hatlang nei tur tila nulaten ka zem le izem ba ka arem dan angin bu lo fai sela lo lam zong kan en kan mai ri angai ni khuanu zara kan cham big lo tura ngai la kan thlai te chu nim nen lo to za mai ri se a seng thei kan seng mai niang chu a han ti chuan pasal tha te po an lo bung ngata chu da lo chuan ani chuan tlang pa waw ngal to me chia te khan bu om ang kha lo thli fai ro se ka pasal tha te u hei hi shero u khi si puilam hoi khian kan bek kan la thele nge turani a han ti le ngata chapo na hian mi hring mi thi awati del thei cm tuna zong khuatia soi tur po nei to lo ania chuta pasal tha thang chema chu a mel le opho in mil lo zet chuan aron tong chik vei ru ta lalpa tuna chuan inaw thuang khani om phot mayang u chuti rualin iduang nge khan si puilam hoi chuan kan bek kan thlek tir le nge yang chu le tuna ri chuan changdang kan thei kan ni lo ve lo ti ve in lal savuana po an bung huta anu pui sen tuali lam chuan hoin nang hi ka khum pui min trom tlak poi ni shrep lo ve han tingotin a thin rim chuan pu mo tur hi azong ruai to maya chuta pasal tha chem hniara chuan lal savuana te u naw hne na chuan king zadeng si pui pasal tha te khi thing luang zoin bei pui kana pe atu fa nge theina sanga atu chuan nge ne na changkan hriang chu tlangwal te khoma anol puya tha tho zong chuan kan chana thamo viau dona lalpa chulam te chu hoila a thai te lo mo a han ti chuan lal savuana chuan meng kokin a thangot tagang chu ma se tu na zong heti hi kan nia nang nilamin in huamani zongin kan tan chu airem chang le tha om hau lawang le in mal thura la chuan king ho khian in ne pon ek don lo ti ka chiang tinan room nguta fur khwati taka thim hlim thleng chuan ro chu tla cher renga tlangwal ho po lengirun kai zai rel thei ponom lova si pui khua po chum leiwa ka jing phui chu mai tlangwal te po mutbu boin zolbuk mai eng thlir chuan zamzal zet chian an ti hloma soyete thian hawero chu walupa chuna hovin lalina ko ang chuan lalin lama siksil khuminan liama lalhian mim ku thlafang de tika vombuk lam hoi chu athu pui dewa chumi tur chuan pasal tha te chu ko kho mani triau luidung zo thlangtla a u naw te chin po aril ruwa chuan om viau ma se antun din huna zong lam lakul kai turin apasal tha te tir chua chu atum to hau lova lalin seiru nga chuan far film chi thluain tap mei po chu an chom eng hlua lam zoli po lian vungate mel mu phakin tap kilama chuan om vea avut lo chu kha la khal mai zong ani lalnu chuan a fanuam dan chu hrethiamin an nui vei saka chemi hei khuaina zir lova
tlangau pa hi alo lang don lo ania nge tiro kan pasal tha te in tur hi ilo buat sai teng miang a han ti chuan lam zoli chu awa phur te reng em arapa an thathum bel chu choi thla in a che sau maya anu chuan a hrethiam hle mai ni lam zoli le lian vunga tan hian hanin lom na hun tak nial po hi om lova lalfanu du atani in ramlama ringarol ve meu silo lian vunga te ni se kolani chuak chiarin an liama chuta chapa pasal thalo ni in amo chu sang view mai nen lalina la an chuang kai thangam meu silo an tan chuan engemaw kara loin mel le ral thin bak chu ti turawang bokani chuta lal chuan valupa chuna chuan mel rulin kha isoi mangin kan vombuk sai lo lal ngur chuana chuan khol kham min siam lo tura kan ngai ngota a han ti chuan valupa chuna po han bung hmutin adikalom ke ya ho ve te lam po khan rem thu thlungin thu kan keu pui thel zong ani kha tiro soi moi a nuain ngai tu harin kan lu sei danin palai mel te po han mu veila ati nu no chawani sailo man pa ngai bak eng har satna ma siam karing love an vombuk lalfanu la khian kan liam tur te kha trap napin min thira tuna chuan kan lan hun nga kin banglaya molte thiet ngawang chu a han ti deuh dua chuan uparo pho chu lo nui hakin chuna te hi indu chuan tong kam tein thiam mang te o mani ta na si thu thei mang si lo hi lauti ve khavin chunga ha hol zong takani ngoi te itingot mai po vombung mai thai fanu kha chawak tharang ekata ria ka kan ngai sin sukdom mewa angai lai wal moi liam turan thlir kha chu a khongai thla khop mai lautin lalpo chu an khisuka chuti ni le kau pa ho hian in palai ke mai niang chu hei miem ku thla po nai mai dona ramla thiang chawin kan hoilam tur hi ishewat tengu khai tin ama vek chuan engthil po ni sela ka pasal tha ten khuin chua san vekero karem ti don lawania han tin uparo pho chuan kan lal thu kha dik viawani mim ku thader rualin kele chuna soimoi le lian vunga te hi kanan kal mai don em ni anni hi engkim chin ria lotlang nel ton nia adang zong khan valupa zamuang hovin munin lo nga kanga athalam hoya kal tur kan ni boka harsat na om em lovang chumo ahan ti zui zata uparo pho hian aruk tak chuan soya hi ngalpusen ka puinge atumani si puiram wala hian ngalpusen ka chu soilo mu tur po om hau si lova chuta lal chuan zamuang ate hne na chuan kau parot nakha athain titlang mayem tian zotin anni po chuan an pom thun lo soita ka chuan lal chu han nui suka kha soya lengirun kaina khuwa po kuak lo hi du tha lin zu khan khon teu tin vai bel chu an pak zui tal tala heti lai hian si puizal buk boruak ke ro chu atha faran lova siam thanga le deng lian ate tlai lam zu khon chu an lo khon tam deuh ni turani zolbu kai ma tang to rengin an luru ring towa zolbu kan han kaya meilum an chim le nen an tonga lianin an mi dip chu anatan view mai atua po chu tong se an tong let nga la abikin to ka le te bonga phei chu an mer deuh sek mai nen zolbu boruak chu an tinuam lo tak zetani deng lian chuan te bonga chuan mel rulin ute bonga te anga nupui te la ka chi thau jing ringot falu choi thei si lo in nupui te la an nau tram tle pang bei ngorania zolbu ka ni se zo te upa in pau pe viawa arim nam fei so in khaileng te takte hin khai uai vea bi bei che hianin tinan nui huka te bonga chuan fiam thua la in khai nang niangin khual kai mewin kan ve hlei nem le ka khai leng te chuan a hun lai ngat chuan leng tin a no ka sin
nang ni chi al liak dong no nguak hian zupui in hi in zo lo ani han ti let ve ngatin abula tu zal to ka chu an mel rula hemi te pan hi hian zanin chu enge mon hriat ni apoi hol zonga ka man chak tei vet chu le han tingal ngalin to ka chu alo nui maya zolbu khi lukai chung chon kai fo lo tura sin le kan valu pa te po hian an humo lo nge ni keini ni la min kam khat rang hle om sia lo ti ve sapin atong top lam chu siam hranga chun lo hria ni turani kha kan haitlang ho ngen mudonga dar soi tlun mai khan enge lo soi ve zolbu ka etang ve ngam tur po hi iniam ni keini lam thua phei chuan engma lo soi ve su ke hi ralu khaya melma te sat sok to ka ni hi mi tu te mongin thang that kan la ve lo mai po a han ti deu dua heti lai hian soimoi te ho po zolbuk thom hriin valu pa chuna ho chuan an lo ngai thla chuna chuan zoi sap hian khaya kan deng lina bok mo anu pui then nu hian zolbuk hi pal phul ma mani rual uchana chang ve to tin kan thaena soya zanin chu atul phot chuan in keu don nia engponi se an thu han ra chiang photila han ti sapin siam sang rol chu aring thaboka zolbuk boruak chu dai du mai to karil runa le zak boxi chu kun chalin ain humru ngat to maya chuta siam sang bok chuan khatin in humru ve khang lang su ini nai hriala zolbuka kamchak ve ngam tur po hi iniam ni ralu pakhat pola khailo mi chedai kilkarami le ngal akum tin thuin kan khai chok che ni hi ahan ti zui le zeka te bonga chuan changfal hian lo changin siam rang khati bol lo deuh khan mole zolbuk tual khat loi theu khati em in ti ngai em ni ashim thua to ka chin le ni phung chu kan hrie ain nuai chia le diriam zong khera kamin cha khum mi ni lo ve a lo ti chuan deng lina chu han ding phatin chu bong ek khalai mei thai fa dar soi tlen tlun kha athawangi hauti na em ni nang em po kha kalam hoya kam chak turin tungai ni sa le ra la ka ain chung nun nei nei em chi al liak te min tiamo kei chuan ka phu sin nanga zolbuk ti kam liam mai hian ka khape minan ti chu tina kok ta sia maya chuta to ka chu mit meng sen ram chuan lo hoi chuakin ekhai keima thiam lo ani in soyang khan kei hian ka huang lo ka dai ni in zara chobel so ve mai kanila phadruala ni lova keiniang mei thai fa zong zolbu kai ve ngam tur po kan ni love tinan tho trala te bonga chuan lo chel vatin deng lian le siam hrang kha chuti ma in theina chuang turem nin nia sapui le ral huwa in chet khorte lul veinen a eng tia chuti fakawa in kaminan chak len chu in khosak dan hi kangai dan ani lo top mai tin te bonga meu po athin rimo wang chuna tong sai dar to maya siam hranga chuan za pa lo zet thian lo changin ani chuan tok dar soi nen khan rang takin chuak ulati nia nge nia keima hian zolbuk tual chirbar hung khopson ka the chuak don cheu an ti le chuan te bonga po a tho ta phat mai chuti lai tak chuan zolbuk bo bellama tang hian valupa zamuanga o nge mai chuan ekhaya kan zanin zolbuk thomin kan bengalu dan chu lunga va oi lo em te bong to kanen khan lo in sum teu tin zolbuk bo bel chu aron bo liam ngala lian vunga thin terek chuak chu lim phei zokin siam hranga chun keu ngal dop maya chuti rual chuan deng lina po han phi dorin in tong zong kha kan threveka sin sa le rala engen ni kan hrie tin deng lina chu an keu le dota
valupa zamuang chuan ekhai khati rum lo deuh khan mole zanin zong kan deng lian te thian dun hi phungina keu nge karinge te bongale to ka te po khalo in su mula heng mi te tong mai hi zong mena thlak teu tin to ka chuan o han thian khara an soi kha dikani ke zong in kaloi ve ngam na tok zolbu kaina ka zong mai niang chu han ti charin thang vunga chuan ha changan thial bapa toka he zolbu ka hini tan hmuna ome an duni chuan he mi te pani hi chuak zo ro se ute bongan ti dan reng mai kha ka ngai dan ani lo kapa beng thlen tir kher po ngai lo ve khoi nge keima hian tin deng lian chu an phi tho lopa valupa chuna chu loin rol vatin ekhai lalfapa in sumri teu ani lo zongin hemi te chan hi a chelutuk done ati lai chuan siam hranga chuan thing thunung lian tel tol chu lo pot dokin khoi nge kan mei thai fa ve mai main kut ka thla ke min ti chu le tia lian vunga lampana tum lai tak chuan chunga chu lo in rolin siam hranga chu a ma ai chiang chuan a thal le ta chuta zet chuan thang vunga po ain sum thei talo aniange deng lian chu kuai kunin a khup chuan a do ta ngek maya deng lian po ek thotin a thal ta tual mai a nara chuan thisen lo chuak zoin soi moya chuan an pahnih chuan an tung tho lopa usiam sang to kan hliama tur lai khan silai poilek ngam lo ni lom ni betlu ho lam hoya ute bongan rala bo lai khan udeng lian engei lo ti ahim china mi tuk thluk sa kha in lo vai ve mai ni kha in laka hian kan kam kan suma zol kan do sham ani laya to ka tan hian in zung mor point phu tem kan kho chan nan heti ni phani hi in tong khain hak palange tinan thing du nok mai le chu vele valupa chuna chuan tlangwal teu hemi te pani mi thian tu mula shui khau ngat khanan hnung khir teu phungina keu nge chungai don ani hi han tin deng lian le siam hranga chu an har kok maya hetia phungina keu an ti hi thon thuma salama kha chuan kan soi fia to zolbuk in kai hruaina palzu ta kho sa te hi tlangwal te hian an mit tuamin an soi sa rep thina chu phungina keu an ti mai thina ni chumi zan po chuan siam hranga le deng lian a chu zolbuk tuala hruai chuakin an soi tan ta chu zet chu thilza thlak to pani nakin dewa chuan valupa zamuanga chuan tikhan kun hnung khirin an ina va thelu tula phungina keu tiang cheu a han ti chuan tlangwal ho chu an phur hle mai bi ka ho chuan an nem kat ta nok maya mi thafan niemo tu po ni sela zolbuk rorel kal le do zong hian an tong ngai lova deng lian ate po mi thafan ni na chuan a hum zo chuang lawani zolbuka chuan valupa chuna chuan tlangwal ho chuan zil zuin kan zolbuka hian tu pon lenga kan zolbukin kai hruai ro chu an zom turani tun hnu zela kan tong kam le kanom dan te fim khur tlangila midang te chel ziat zonga leila taka tong te hi in sum kar turani lusei tlangwal tan chuan thokmo le mei thai te khai chua hi kan ti mak mo kan kowatla ni ya uan puinan le midang te uan khum nan man lo turani ahan ti chara atuk zinga chuan thang vunga zing thing ek chu apa chuan zanlam zolbuk boruak chu azota taya ni zanlam zolbuk thom kha enga ti lui nge mudre to lama in thom kha avana deu vele han ti in thang vunga chon chol meu chuan apa chu thilom danan hrila chuta thanglam chun hoi wangin khu udeng lian pa po lo kal khu avui vai zongin ibula thu keu nge karinge tin thing chu an ekle ngala lal chu han kiai sukin
taya zolbuk ro rela lalkan in ro ngai lo ve valu pa le pasal tha ten than ti ang chu a tha ni mai lo ti makin deng lian pa upapa zona local mek chu an mel rula chuti lain upapa zona chu chal chuar nang chungin lalza thang vunga leika puya lo ding peu ulma chuan dinga lalpa nizan kan zolbuk tlangwalte boruak chu ati lai chuan lal chuan lo pot chatin kha kalau hrie zolbuk hi zong valupa le pasal tha te ro rel na hmun ania in rol mia po ka ngai lem lo a hrim thua an ni ro rel nei ka ring to ka an nin tu le than tiangin an lo rel ve mayang chu a lo ti mia mai sia upapa zona chuan a soi tu mang reng a soi man lo hoi kok vain ading ka hau ringot maya chuta lal chuan thil thlen dan tlang pui po ka lo hretowa tu ma hian kan din hun le kan ni na te hi uan pui lo turani nak tu ka ruang ni mai thei vek kan ni hi tin lalin chung lama chuna lu zui ta dai maya upapa zona po toy shrutin lalin lama chuan phur lo zet chuan lut vea thang vungai ro chu lo nui su thunga deng lian ata thian dun chu hun engemaw chen zolbuk po kai lovin an tual zal nun thleng chuan atim pha nge yang le valupa chuna le zamuang ate an lal hne na hian thil chin chuakin an la soi le nge yanga lal chuan eng tin tak nga yang mo zanre kham chuan tlangau pa chuan valupa chuna le zamuang ate an zolbuk kai tur chu lo ko pengin lalin in zolbuk kai ma mu chawa duani alo ti chuan zamuang ate po in mel aralin ngoi reng chuan tlangau pa chun zui ta lalin an thlen chuan lalle upa te po lo kim thap toin upapa zona chuan chalterang hian alo mel desar sarmaya chuta lal chuan kha kavalu pa te kha loho teu nizan lam thil thleng kha achin chuakin ka hredu nia tu mit mei ma hi veng lo ula ani na tak han soi teu tialo zo deuh tongin valupa zamuanga chuan valupa chuna chu an mel arala valupa chuna po chuan thurem hrutin zolbuka thil thlen dan zong chu a soita mial maya chuta athutlang kom nan chuan lalpa nizan khazong kan pasal tha te meu po an kutan sum theilawani cheka pialdalan kai lo chau zong ani he to ka le te bongala chu an lai na in lalfa pa om lo pheise chu zolbuk chu san khan tuma a han ti chuan lal chu chek tlak mai kan deng le le siam hranga thil ti hi a poitak zet mai kan zolbuk nun zemoen ti mel hemani chu wangin pol tlak ma chuan zolbuk kai ve to su se heti anga chen om le ni chuan kavalu pa teu in kut sum reng su tia aupa pa zona chuan mel aralin ka thu khai chiang mo deng lian ata thian dun khan zolbuk kai to ri su se han ti chang ra tin upapa zona chu beilo zet chuan alo bu ve ngata chuta lal chuan valupa te hne na chuan tikhan ka thu hi zolbuka point lo than mai don nia han ti in valupa pani te po bungat ngatin lalin chun chua santa zolbuk thleng thla in lal thu chuak chu valupa zamuanga chuan han soi charin tuma hian kan zolbukin en kol na hi palzam lo turani in fiam te chu om nga ye amai ro chu mi poi hol zong ero chuan kam cha lo turani tin athutlang chuan koma chumi nu chuan tlangwal ho chu thosang sangin fur khothiang ku nuaya zanlam ro puina chorthla puilo eng kung noya chuan lengerun kai turin an chuak ta dama soimoi te thian ho po chuan bo bel chu bo liamin dar pui te run lambok chu an pan le ta hun le ni te chu liam ve hretin fur khonhom kiangin vanlam chu thiang ku maya lo zo thom chu om tran nakin
favang o len chu an maba kanita heti lai hian che kon lampo anin le lo tein din thar le toin lo lama po an thei ang chuan che tan la vea kumdang jong phalo ma se sengtur em chu an chambik lova chuti rualin nun phungpa ngai zo le tur chuan hunan du hle ang le lalsavuan ero chu ati dan pa nga in a meite bula chuan a hun tam zo ka mangrala a pasal tha te lom na tok engemaw chu ti pa reng bokin ariruwa chuan si pui pasal tha te ne na thingluang zo in beimol chu a nga khlela ma se tun tu ta zong chulam hoi tur po chuan theinan nei si lo heti lai hian si pui lamero chu muang le a lengin khuanu mal som nan dong hle maya zuwa ten zangai chuan khaman thar nge melani muntin maya chuan lo zo tho marinak naka soimoi te po chu an lom ho lo zo kim toin dar puiru na zufang hop chuan an ngawang tluk tual loma tuna zong fawang olen mabakin an nun po har sot hiana hriata lalza thang vungala chulo phi ve sekin vombuk lam chuan a rilru lu a hle mai uparo pholal in ron chuang kai hne na chuan hei mimku thla chu de mai don kati vombuk lam hi hoidon ta ula asual don emni soyete lam po hi anin thlo ol toin ka hria an ti chuan uparo pho chulo nui sukin niang miang soyete lam hi han kam tho tila naktip lama kan chuak mai niang chu ati lai chuan lal chuan a fanu hne na chuan chemi tlangau pa kha zu kovat te khai ani la hi satel maulang mai are rei phian zel maya zolbuk zukai sela valupa chuna te ba ka soyete thian dun kha zu ko te se tin lalfanu po chu chuang nga la karlova valupa chuna hovin soyele lian vungate lalfapa te chuan tlang au pa chu anon zui chodat data chuta valupa chuna chuan nui sang chung hian lalpa kan lalfapa re hi apur toy kati an ti chuan lalpo lo ke hui maya eheu engkimin hresa ni mo inin pei khat tong chu mo lo lamte engen chin le ti lo zotin valupa chuna chuan kanin pei khat chu ni mai khai chuangai pom se taman ni to lowang kan valupa zamuang hovin engkim an lo chin fel thei karing hantin lal chuan bu hmuta ani chuan hei thla de mai dona vombuk lam kan hoi to mai don emni kan sai lo lal chuan khol kham in siam lo tura ngai la hantin soimoya chuan lalpa kan tong sualin ka ring lo kan sai lo lal mai nilovin afanu khiana hoi ve e maya tian nui put putin uparo pho chuan ani chuan manle mual chenin kan soire mang chu khuang choi thalei nga hi kan tin zon mai don lom ni tin lal chuan rona lal chuan nia poidang om lo chuan chu du thu sa mani manle muala po iblu tuk lo ula khuanu zara kan phang bik lo tura ngayang tin chuna khumpui kai pui tur po kha inon kep nga la niang chu an ti chuan uparo pho po lo nui put putin lungai su kanon ma vek mayang tia thu tak deuh zawk hian taktakin lalpa nakti pa chua hi tum taila kan thuero chu la thup deuh ri la thange an ti chuan lian vunga chu loin rol vatin tun tum chu kan valu padung thulin meitha ina ka thleng ve ngatang an ti chuan valu pa chuna chuan nuiru ruin lam zoli ro chu lo hoi tau mak thunga uparo phole ho te chu anili ni tlailama chuan vombu kot chua chuan an ding ther fartoa aro pho chuan khuwa chuan wangin ekhai hei akholei lung tlak po dike kulla chu hei insul nu la ni chuan tinan nui suka valupa chuna chuan lalin lam hi kan panding mai don emni
hei ral veng ponin da lo ni hi tin uparo pho chuan nia asual lowang tin valupa chuna chuan ma hruain khuwa chuan lut nga la khuanan lut chu naupang ho chuan lo muin an ritale lu maya naupang ho thom chuan in kokip fanin lalfanu ngurti ni zanri rel po aron tlan chuak rang hle mai naupang ho chuan an zui dam maya zaremale savela te po chuan lo muin an phur hle mai tui chang lui thlang lamain che dan chuan seifa te lo china thang chuak tak zete nang ni nge tin zarema chuan lo ku thua ka savela po chuan engpo ni se lalin lam khian an hoi riau mai chewa kan lalfanu po biang sumlang ke lin anui le ver tong chu zanin lama zolbuka kanin hmule don nia tin zolbuk lama chuan an pen santa soimo e chuan ani chuan khual buan dan tok tein thiam aniang chu tialo nui vurin lalin lam chun pan zela vombuk lal kai trena chuan lal le upa te lalfanu te chu lo dingin an lo en thapa lal ngur chuan nui vur chung hian khaya khual tha kan nei don ani hi kan lo ma cheu kha chuna mel dang lam pu om tha na kan riat chu an ti chuan nie ani hi kan ho tu pa kan lal upa ro pho ani hi lo ti in lal ngur chuan oho ani tak mo in van lau om khual ve mole lo ho te u aing du chuan nge ke khuwa te lul hinwan kaya han ti zungin uparo pho chuan lalfanu ngurti ni chuan mel arala lalpa in khongai na kan ron dil don ani hi mo kut beng chuan kan ho em lo tura ngai la tin lalin chung lama chuan anin zui lu ta lalfanu ngurti ni po chuan tlang nel takalo beve borin tlang au pa chu alo pui sota soya chuan kun deuh du hian ekai lalfanu tun tum zong iloma kim om lo mange kati han ti zavin ngurti ni chu sen tran maya chu upa fingro pho chuan a hmu mai hau lova lal ngur chuan kei nia kara eng thil tak chu niang mo eng po ni se ka khuwa hian in lenga lungmuang takin in mong khain hung don nia kan upa chu keiman kalomi khuala nge an ti chuan upa sei ranga chuan lian vunga te ho chuan enin adang zong hi keiman kalomi khual ve thunga nge alo ti thar chuan valupa chuna chuan a thian te chuan mel rulin keizong kan lo kalma saka khan thlenin ka nei sia han thla tham ngot chu moi lo ve han ti in uparo pho chuan nie ani kha zong hrathiam teu soya kan sarep te khan phor ula lalpa hei pasal tha te zar kan zowa iram hui tham zong ani nge karinge han ti in amoi to zu ten khon nu chuan soi te ho chu upa sei ranga ho chuan an chuak ta valupa chuna po nui ru chung chuan a thlenin tur lampanin akal ta uparo pho chuan ngurti ni chevel chu ngun takalo chikin kha kan lalfanu chui mingot kan lo hria email that na hi an lo soi thiam lo zo kani hi kan lo run moya ka hual chenia tian fiam chuan ngurti ni chu sen tranin keini ve te lem zong lo ti ban chalin uparo pho chu an kiai vei suka chumi nu chuan hlim takin zanria chun bar ta khaile khati zong kha hemi thena ta na kan da thei chu ani le ta angai nom mia khop mai in dole in run te hi angai nom ema ma se achan le wanga mu ma lo chuan thoka phita in do ngot mai te hi tunlai tongkam takin a boring ve thina hetianga zolbu ka anin rel bol dan tele antual zal nun han ngai thlak te hi a ha dam thlakin enton tura tam hle in ka hria